April tha kumsang ni pakwa ania thathar tir ni ni chungot mai Kimberly chuan California a thian no le a roommate ni bok Katie chu a bipop thei to lawa makati in aril ru anuam thei meulo voi tam tak Katie chu a han kol thina nima sila aron chang theitlat si lo nula dang ang chu ni se anni angrwala hi chuan ni khatlek biak thei lawa om chu thilpa ngai lo po ani shan lawa ma se tu po Katie she chiang tu to photan ero chuan chutia biak po thei lawa a om chu thilpa ngai ani tlat si lo a chan po Katie hi me che in vong tak le discipline chatak mai eng thil po ti ni ne du lo chi sol nu por le ti le loya engma kal san ngai lo ani a anun dan pa ngai chu a thlak thu don lo ba ka khoyemo a po kal don ta se midang tu emotal shilawa then bo mai me chi ani tlat lawa chu mai ba ka Kimberly timang ang sol le tu bok chu anin lo man chu April ni khathi pe khun tor ani a voi khat ma Katie hian in lo man hi a pitlai ngai lo a hun chata hian a pinge nge thina heng zong zong te a han ngai to chuan a thian nu Katie chunga chuan engemaw thil thelo tak a thleng nge ni rina chuan khatin aril ru ha ba ka a hlau thong em mai ani hlau thong le ril ru ha tak chuan ti tur ber po shilavin darkar tam tak ai ngai to a police call mai tur nge ti te a han ngai to boka ma se thil pui tak alo ni le si lo chuan chutia police han call ngal rum rum chu ni thein a shebok si lo ril ru ha tak chuan a veiton saka alu chu a han toile ringo chin nima sila chutia ril ru she om le ti ber tur po she si lawa om rek ring mo chu ni thein a shetangang lo April ni ni chu lama chuan Katie nu number nei theinan chu zongin an fanu chu ni chungot abiak po theilo thu chu awashil ta top mai ani chutia an fanu chianu ina aron kola thil om dan aron soi vele chuan Katie chung ti po chu rang takin an fanu apartment lama chuan an kal ta ngala zandar sari vela thlengin in chung an ru vele chuan Kimberly le Katie nu te chuan lai chu on ngal pa chuan in chung kil tin chu an dap zui ta ngala chuta chuan thomno da na chhuar Kimberly ina a han hong cha chu a taksa chu a khong ngal vek mai a ma a chuan Katie ngei chu ing eu za thian chulai mun chep taka chuan alo om reng maya chuta har chok le thwain chu a thil mora thlak taka wang chuan lau le thlabar takin je twar tor chung chuan rum lama tang chuan atlan chhuak ta ngala Katie nu le pa te po chu ron tlan nu ve ngal watin an mangai em an fanu chu an tum lo le an be se ngai ho lo chuan an rot ve tamai ani tap chung chuan chu thomno bom to lu tuka tang chuan an fanu chu man mo takin an na chhuak ngala nima sela Katie chu alo thi fil dei to tlat mai ataksa chu alo khong vek to a chu mai ni lovin a troi tran hel to so alo ni Katie nu le pa te chu an thil mo chhuara thlak zeta wang chuan rilruna le thinlung to lu tuka wangin chhuata chuan thuin an tap zoi zoi maya Kimberly chu ron har chhuak ma saberin rang takin Long Beach police chu a call ta ngal ani te chuan police te an no thlen chuan voi khat han en mai po in chu wan doi na thleng chu thina satle mai ani lo ani ti chu hai rol ani lawa tual thana nu chhuingai ani zia chu shithiam ngal mein investigator nu chhuina lama sol no tam tak lo nei to le ton shiat nga em thil rap thak tak tak lo mu photo te ngei po chuan ton chuma an mi thi mu chuan ara ve hlomin heti em a twal tha tum na rap thak chuan ati trim sung sung ve thei hial mai ke de chuan orpan te hi lo ha in chu po chu om zona atum chho veka a hnoi lama iro chuan engma in bel ani holo chu a kor ching pan te a oma tingtum chho vek ti lo chu engma ataksa chuan ain bil lawa sarwak pekin alo om ti na ni chu engba ka hian a ngonga sabun kong shen hi to thatak hian lo in vet noin chuta ama thatu chuan a thelo pal lo mel takin chi pe me min voi tam tak a vet nge a chu mai ni lovin aka chu kekawrte dum hian alo in no boka ei hi a hnuwa ama Katie kekawrte nge ti finfia ani nge hei mai hi alani lo cheu mai anar kwa te chuan na chok na dam doi mom chu lo in no kha thung bokin chuti ema ama thatu ina Katie chu a thilo palang ti hlawa a han che mai chu
anun rongin arap thlak ti lo thei ani lawa boruak lo theina tur song song aka angong annar a no pin sakveka tho chama thitir chu atum ro hle ti a hria thei bok ani ni chuan forensic result a alandanin konghren chu inchi somni pathoma sei sahun konghren ani a hetiang hi chu atlang puin mi paho hian mangthinin konghrena chuan keiti samjai hmu tur omnol boka chungte chu evidence atan da thatni in boruak la chammai ba ka khan police chuan keiti taksa khan hliam dang an hmunol boka aluwa le ngong vela chuan hliam na tak hmuni in atu khom lama chuan atlem bera mun thum vela hliam na hnu ma oma heng atu khoma hliam te hi thepui ngar khopana ni lo ma se lo hai le ngai to na ti boy chok the khopana ani ba ka hian ama be tu lo be le the lo khopa alu ti hai le angai to na ti boy thei tur khop ero cho ani thonga ni chon investigator te chon room chung ve cho an han en fia song song ha ma se ke ti bedroom cho oi om lo zo khop hian afaya chwati fainerim cho namrum rumin room ti rim tuina rim cho anam chuk reng boka ani na taka chuan rong troi lek lek to omna ni lo mai om moin chu room cho afain arim tui em mai ani ei ba ka hian room tu ber cho zau taka loin hong hwawin boruak rim chia a chwa thinan poi khoi tu ti nge ani po arin oma tin thom na bom chung ke ti an ma hmu na chwata chuan dayar seat alo chapdar chewa ama ke ti taksa po chuan en sam noi nge nge a heta dayar seat hi in suk na vela an tel china a zobral thein arim tui em ema thomnu suk ti rim tuinan an hmang fo chin isu paper ang deuh hi alandan so animai heiba ka hian oil diffuser oil rim tui chhi chi cho plaka chuan loin on sa in chu chuan room chu ati rim tui chung reng boka chung zong te an han hmu hnu chuan thil pakhat chiang taka an hria tak chu poi khoi tu chuan toilet tha zo khan chulai hmun chu a chwa san mai lawa room chung zong ti fain sun hnu por om thei zong po chu ati fai vek phota chu mai ba ka ke ti rong chu arim chhia alo chwa midangina arima tanga an hriat ba theilo nan rim tui sang ba ka boruak lo chuak thatak om theinan tukver po kha zau takin a hong le thlap boka om zia chu toilet tha zo hnu po khan thamong takin chung a hna zong chu ti thei turin ina chuan ala om rei tok hle ni ti na ni chu hitiang hi chu ti pal thil thua mi ti na pal emo tum lo dewa thilthleng palta awanga che te so hnu ani theilawa tin chu tiang ang mi chu ni se chuan chi a in chulai hmun chu phelpheng phungin an tlan chho san emo ani ngeanga he twal thatu ero he chuan angai to kim manin engkim chu ati fel le man tat mai si heiwang tak hian he twal thatu hi chu anun rong thokhati achiang biao ni ti chuan police lampo chuan atwal tha dan te asol hnu thop atum dan te le ami tha alo da dan song te an hmu hnu chuan chu twal thatu chu mel shat lo ni lovin ke ti shetu ama hnai tak to ani ngei po an ring hlea in ataksa alo kal san dana khan mi pat mei chiat emo nula tlang bal na lam emo a ke ti nim nei zong ani an ring boka chuti ani ta ka chuan mi swal chui chuak tur chuan ama ke ti mi mal nun lam chu zerchian masak phot tha in an sheta ani achong te hne na tanga an hria dan chuan ke chu I hi kumsang kha sakwa somkwa paria ta khan alo pianga ani chung ko hi korea atanga california pm lut ni in chung ko in ngei takara lo seilian ani bok nen asian chung ko tam jok te angin za omle kher taka enkol sailen ani a heiwang ti po hi anyang ama ke ti po hian anon hi awang uluk ema thil ti hne emo polo dewa thil ti mai adu ngai lo abora lai po hian kumsom ni mi leklani in Long Beach California State University ya nursing azerve meka achian tile ama shetu te soidan chuan azer na hi angai puimo ber renga anung chang amoin azoi oibia boka chongdam thlap mai chi ni in oka win le sang ahman an shangai lo hetiang mi zeni hi ani awang hian achong te ngei po chuan an fono hi an ring tok em china ti chuan kumsang ni pakwa kumtir lama khan azerna awang le veiwa na awl samzo ka wangin ngun taka an ngai to tlan hnuwa
anu le pa te chuan ke ti chaw in atanga in sun chhuwa an rem ti saka chuta tang chuan an campus bol loka apartment pakhata chuan in sun lut ve in heta hian a hmel hriat mi alo ma se lekha ama ang thawa zirlai Kimberly Raymond nen chuan an cheng dun ta a chutianga chungte bullawa lo ngai mi alo ane chung chuan ke ti chuan manin en kol zo chu atum ru ve thinin a class kal thul pham nia chawng lo chuan part time min na athok boka chutiang chuan achungte ti boi lo le a zerna ti boi lo chuan mani in chom chopin a khosa ve ta ani ti chuan thlatin hian in lo aman anin pek tom si a chutiang huna chuan ke ti chuan tai lo le mai mia lovin ain lo aman pek ve tur chu Kimberly hena chuan a pe thlap zel boka hetiang mi zanei le nung changpu ani awang tak hian ania a roommate Kimberly po in Katie biak po theilawa a han omngot le ain lo aman pek hun to po a engma aron sei lo kha angai a that lo ngal chat thei chan chuni a zia bera chuan Katie me zianen thil in me lo lutok ti na ni chu ti chuan Katie hian bial pa nei ve in a hming chu Jonathan hiuna ni a ani hi abial pa masibir ni in ani na taka chuan abial pa nei chon ani tak ber chu anni pahni hi high school atanga ingai song tan to ni in etia college sakal thleng po hian anla ingai song chun som renga ma se tum kha chu Jonathan ale ke ti te chu in hnial bo in ani ti thenrim ta a emi tum hian ke ti chuan Jonathan a thomno te chu tham khom sok sok pa chuan kongkalama chuan vomin chawkngal torin ati sui boka hemi chuma anin hau hi an thinjim boka niang an orol po aring im ema Jonathan a thomno ho song song pon lama avum chwa sakno a chuan ke ti chu kongtoma dingin thinjim le tuk chuan a tho ho khok maya amit ming te po chu a sen vek thei hial mai heti lai mi khian Jonathan a po chuan thinjim tak hian an khomlet ve phiar boka chuta Kimberly sezel dan chuan chutia anin hau che mai chu an patnia hun thol an du ani ringin anin ti thiam lo na chu midang hriat ve kher an du lo aring dewa lo in thiar film re chu tha hria in ni danga a chhuar thin hun ai ma chuan exercise la torin a chhuar san dun tangota ma se chu chu a thian no ke ti dam lai a hmon nun ber ni chu ani don reng mai chumi tlai lam da ruk vela chuan ke ti phone atanga miss call chu lo omin a hmo vele Kimberly chuan ke ti chu a call back to wata ma se le lam phone lo pick up tu chu a thian no ke ti ni lovin Jonathan azok alo ni reng mai chuta Jonathan a ron seidana chuan an pahni khan in hnial chhun som zelin an thinjim don tula a to pa phe chuan ke ti chuan a kalna tur po seilovin a chhuwa san ta dai ni in aron soya aril ru a ha in amang an hmel hle boka chuta Kimberly hena chuan Katie omna chin shetura poitur chuan ron ngel zuin ama Jonathan a ero chu apartment a chuan lo oma Katie phone le a cha bi vel po chu aron le thuna lo pek let adu tho chu soi zuin Kimberly po chuan rem alo ti ve mai boka ma se ama Katie chuak tura ati che ania lo om tura adu lo che ni chuan lo om tra lo la thil iti boin inin kar iti chhazwal mai so kang ti in Katie chu mole biak le mai thei tur anga in nga in thatak chuan abia a te chuan sandar sari vela chuan Kimberly po an apartment lama chuan let vele tu in apartment aba thlen chuan alo thim chiak maya ina chuan tuma anum lo ani mel kongka kalna pahni oma chuan achung jok chu lo in hongin a hnuai sok ero chu alo in kal thunga alanda na mi tu ema chuan man hmo takin a chho san ani mela tin in chunga chuan Jonathan chu alo om to lova athom no ho Katie na avum chwa po kha pakhat ma motor alo om to lo boka chu mai ni lovin Katie car an apartment bol loka apak thin po chu alo om ho lo boka chumi ni wang chuan riru nom bak lo chungen Kimberly chuan a thian no chu a han call chen le taringota ni ma sela a call chu Katie emo Jonathan a imozok tal po chuan an ron pick up tlat lo ani ye chuan Kimberly statement atang chuan investigator te chuan Katie bialpa Jonathan a chu belchen masak ber angai ti chu hrethiam ta in Katie tamlai mununung ber tu ani mai ba ka khamini khan anni pahni chu anlo in hau che bok nen police mi chu abialpa chunga chuan a futa thup lo theilawa tin record atanga alandana chuan
Jonathan a hi Vietnamese American ni in kum som ni mi lek alania Orange County Mission Bezo lam chuak ni in langbal cher lam le sang thatak ania tin Jonathan a chuan Katie car Toyota grey color so man sak fo thenin chumi mang chuan zon po ol samjok phian mai theya eiwang hian investigator te chuan tual chung police athena chuan an puina an dil hnuwa Katie car om dan chu an rita ani heti lai mek hian Katie chung te puin Jonathan a chanchin an hriat ang chu nu chui tu te chu an lo shel ve mek boka chuta an ni soidana chuan Jonathan a chuan video games a khelna sachin hle thole Orange County a shopping center lian tak mai pakhata a kalsin thin hle tho an soya chu chuan police te nasa takin a puita hlo mai te chuan wani thlak tak mai in Katie phone chu switch off alani lawa phone signal omna chu chhoi zui ni in Katie phone atanga signal lo chhuak atanga alandana chuan Long Beach atanga hnai te Orange County block dora chuan chu phone chu aum ti hriat thei anita a te chuan April ni thum kum sang ni poko singa chuan Special Surveillance Team pakhate chu chulai shopping mall bol hnai le parking lot te enfia tura chhuak ngalin chuta chuan Katie car Toyota ngei chu fel taka alawin park thlap chu an ma mutamaya ma se man mole film khor lo taka che rum chu an tum haulo ngon takin car chu tar car tam tak an in thlatara an mi chu car atang chuan an na son haulo ngon takin langsar lo takin an mel ruran mai ani engma thleng lawian dar car tam tak chu aralta chu ni a ma se chutia engma thleng don no emo an ti ril ru khial to hnu zan lamda ruk bela chuan mi puye thilleya wak murmur kar tang chuan rol thar pakhat hi thlamwan mel seta ron chhuak ve in Katie car ngei mai lam chu panjelin a cha biken lai chuan a hong zui ta a chumi hnuwa car hnung lama chuan kal in tang chu a ba hong lia chuta tang chuan thomhno la chhuakin chulai parking lota chuan in thlak tamol mol maya chutia ngun taka rei tak lo ngak tu surveillance team te chuan chu rol thar chu an mi zon lai Jonathan hiu na ngei ni ti chu an ri thei maya chu vele team member te po chu in shil kwal ngal thoi thoin aruk theyang ber chuan chu an mi du lai chu bel chu ngun taka an thler ba ka thilte thamte po mai nei lo tur chuan an in shil kwal hlom boka chuti lai mekin Jonathan a po chuan a thomhno te a thlak zo hnuwa chuan veini emo chi aina emo a mela chuan motor om mia lo shopping center lampan chuan kalzelin ama en thareng to anom ti chu a shemia lo ani mela ma se detective te ero chuan ama hnai lu tuk lo atang chuan an zui zel thung ti chuan shopping mall chunga games khelna lama chuan Jonathan a chu kalin chuta chuan midang te nen video games chu an khel hota a chutia games khel pa chuan ti lom hlomin achang le anui le ham thina alandana chuan Jonathan a chuan engma ve nei om mel hi apulo chutia games te khela nui bok chunga hun an mangvel an en thlak reng hnuwa chuan police lampo chuan an du tok an hmu in an hri to thokhata in hria in zanda riat vela chuan Jonathan a chu papo hun an ti beta a an bul vela mi pui thilleya bazar mol te an ti chi ai lo nan police lam hian civil mi anga thomno pa ngai havekin oka zoile dam thai ang berin police an ni tho shil pa chuan abel no Katie thi thuwa biak an du thu te soin an ma ni chu thata ka zui turin an shil zui ta a heta hian police te be sei lo dan de bin Jonathan a chu a thu hriat awang chuan chi ai emo lau thong emo ang hian om lo renga chuti a hnekin adam thlap mai engma soi boy lo chuan police chu a zui ve maya chutiang chuan chulaya veibak te mitla theilo ang ber tur chuan police te po chuan hmala in police car ni lo car pa ngai mangin Jonathan a chu an phorta dei bok ani ma se kara an han thot lo fel vele chuan Jonathan a chuan poi a khoilo thole engma shilo ni om tak chuan a in lan tatla thunga Katie chu khonge om a hriat lo thote anni pahnia chu anin chen to awanga an omna le an thil ti shim chu anin ngai ben to lo thote chu a soina se ema ma se chung a thu soite le a tong do dan te chuan investigator te ro chu a hni lo mai ni lovin an rin helna ati zol ting zok si chu mai ba ka police so na chang thata mai lo chuan Jonathan a chuan
zo na mak deu deu entirnan fingerprint mo chwa ane to empty dele engtin nge keti phone so anon chhoi zui the ti vel te so aso te ya hei hi minaran tan chuan chung so na te so thilpa ngai ni omin alanga ma se detective ton hriat nga tak tak hotan ero chuan ani ve ho lo chung a so na te atang chuan Jonathan ari luput mang so an man ngang mai eng ang taka thui le tam nge nu chhuina chu akal to a eng chen nge an thlen to enge hriat an nei ti te hriat tum ranin a so ta ni ti so an hai ho lawa an biak dan vela chuan chutia zo na te zo ta kom zoi rengo chu a tok don ho lo te police chuan che thiam chawin mi thiam jok le man ro tha jok omna Long Beach Police Headquarters lama phor phai mai chu tha an ti ta ani amai ro chu interrogation room a po chuan Jonathan a chuan amma a dan ang bok chuan om le in engma hriat lo thu chu a tran kho pui le thlat maya khongi ke ti chu om a hriat lo thu te mi thita bial pahlui engma hriat lo anga lan chu atum thlat mai nima sila evidence tam tak an hmu te le an hriat te hmanga an hannor chhauta ka chuan Jonathan a po chu a lulna nep tial tialin a thu soidan po chu a thlau bele ta a chota chuan march ni somthum pakhata khan apartment a chuan om ngei tho chu a soi ve ta a ma se ke ti ero a tha lo tho chu chiang taka soin ala phatla thong a soi zel dan chuan khamini khan ke ti nen chuan mi patme chiatna mangdonin chumi hnuwa chuan na satakin anin hauzuya a chan po sum chung chang wang ani nge nge chutia anin hau thenjim awang chuan ke ti chuan thenjim takin apartment chu a chho san zuya ma se ani ero chuan a thom hno te pekin apartment a chuan al om khomong ni na soya he mai du tok da lo chuan Jonathan a chuan soi tol mi alo soi chhuak telin mi patme chiatna an man chang hian ke ti chuan ro wa de hleka che ti hi nuam ati chena tharum tho deu pa hi nuam ati zok lata a chang phe chuan kong shen te kan mang tel thin ma se khaminia mi patme chiatna kan man ero kha chuan kong shen chu kan mang ho lo te chu ati zui le ham hama amai ro chu he a thu soi hian investigator fing tak tak de chu abum da ho lo mai atum ber chu mi patme chiatna an man dun la ya wan doi thila thina thleng sui palta anga an ngai theina tia chutiang thu chu sei chuak ani ti an hei reng reng lawa in abum emo ain ti khani a ma se a ma thu te hi mi swal tam tak lo dong som to thuak film le fing tak tak ani ti a shelo emoni abum hlol lo ti la chu a sheder se lo a chan chu a thu sei anga ke ti kha thinjim taka apartment atanga chuak ani si chuan engwangin nge a phone a car le a cha bi te kha Jonathan bula khan om vek si kha apartment a khan engma athleng lo ni chuan nga tinge sol nu thop tumna ti hriat taka khati ema ti fai ani chutian chuan zo na har sa tak tak te ni na darkar tam tak police dena an hanjim chhauta chu Jonathan apo ado soi chuan a chan seng talo ani bere ato pa zong in phamar seng talovin khamini chahnulam khan ke ti so a thi tho a soi be tangi nge a ma se chu ta po chuan table thil thu tak mi mewa thleng ani tho chuan ala chang fan fan tho a in puana nu hnung bera chuan Jonathan a chuan hetiang hian a soya ke ti chuan in chen arota chuwan chuan anin hau chho thin rim chu in hnel chho zelin pothial an thota a chuta chuan atum lo devin ke ti chu pui khatchia kot a thlaka chumi wan chuan ke ti chu chhuata chuan tlu thla in ni khwa a shilo chhun zom ta hiala ma se Jonathan a chuan tha tumna ani ngai lo thole chutia ke ti chhuata ni kho shilawa tlorenga hmo chuan theitup chhuwa ti harle tuma a be thu te CPR te apeka anem lo lo thu te asoya ma se chung a be te chu a so theingang si lo amai ro choi emergency service call emo midang puina emo ngem te lo chuan a hlau thong le chi ai lu tuk chuan ti ber tur silawin ke ti chu thomna bom chhuara chuan ada lu taringota chumi hnuwa chuan in chu a chho san zui ta pang ni in a soi bok ani amai ro chu a thu soile an thil hmui ro chu a in mil lo atam hle ti chu investigator de chuan an hai ho lawa thu dik a soilo ti po chu an hringe ya ma se chu a in puana chu tual tha thu boy sem saknan a hman tlak thokhati ero chu hai rol ani to lo chuti chuan Jonathan chu chumi zan la la chuan a trail hun ngak turin
county jail lama chuan thon niam ani zuya bel theina po anti sang thafar far hle $1 million la ya bel thei tur chawin thutlukna an siam chui da bok ani Jonathan hiu na hi American Vietnamese ni in kumsom ni na amang meka Orange County California piangin Australia na keitinin hian high school an kalai changa in ngai song chan to ni in an pahnih hian an ngai zong nei masak ber ve ve ani dona heta an landan me ya chuan leiro lai changa in ngai zong in koprem takpo ani a ma se an ma ni sha chang to tile keiti thian ti ero chuan Jonathan mi zia chu chalo an ti in keiti po chu an silve fo maya a chan po Jonathan a chu bial no ti hau bur chi thunun tum tla chi ani a mangai na alak dan hi atiklo ala ul mama a mangai na ai chuan in a chilna in thunun tla tum na le ta anei bura mani ta na hau bur na lam a kok sok ma voi tam tak hi tiang hian a thian di hriat le hmuwa po Jonathan a hi alo om to ni ome hei wang hian a thian tha then khati chuan a bial pa chu then mai tur pu in ke ti chu ho an ron ve fo hlom reng ani ani na taka chuan Jonathan a le ke ti in kop hi anin kar chu a boy ngun ve veu renga kumsang ni paruka po khan anin chen ve zoya ma se anno kum khat ve leka anin kop zui le ta thowa hemi chuma anin chen an han in kop chale phe hi chu Jonathan a chu ke ti bula chuan om tam sawa a bir hian a bir tluk tluk ani ber mai kartin zanli emo zanga imotal chu ke ti apartment a chuan a riak se a dik tak chuan ke ti chu a hlatin a hlat man hlol lo ke ti po chuan hun thol thobeng Jonathan a tel lo na hun a mangai lo ati the omie ke ti roommate Kimberly ngei po chuan Jonathan a chuti tak maya aron tam chu nin om ati be thin ema ba ka Jonathan a hi anel thei tlat lo a chan soi thiam che si lo hian ama chuan dik lo om hian a hritlat maya ke ti amel thin dan te chu mangai na ai chuan a chel na lam hi a kok hian a hria a amel dan chu a fim mol lo ni in a hriboka chu mai ba ka Jonathan mi zia chu po harin biak tlang nel a har ema amo ta in thlak chakin a thinjim thut thuta a chang le a zaidam le em loi si chung zong te chuan Kimberly om chu a tinuam lovin Jonathan a chu angai na ve thei ngai lo ani in ke ti thian le a roommate chau hi an pati in kar pa ngai lo set chatu ani ho lo mel shiat lo thenom te po in an lo hai ho lova tum khat po an in to rem cha na wangin an chen oma mi pakhat le Jonathan a chu ti lomin ke ti chungchang de chu an han soya chota amhing an han lam ri cha chu Jonathan a chuan ami zia chu hlo ngalin a thinrim da che mai ani ome Jonathan a chuan anin ngai zona chu angai puimo anga keitin angai puimo ve tok lo zia te sum che adu sum min dial ba khi ti tur a shelo ti te in ang zui che maya hei hian ati chian em chu anin ngai zona hian adu khop a mulawa keiti chuan angai sakle mangai angin a mangai let ve tok lo ni in a hria a keiti laka chuan alung oi lovin a thik tu chhia chu azwal ema thinrim na apai ro reng ani ti chu a hria theya ti chuan chu adu khop lo na le a thik tu chhia na te chu a to pa chuan aron ir chhuak ta ni in alang kumsang ni pasari kum top lama changa kumsang ni pakwa thleng khan Jonathan a chuan na tho momal ani telawa ma chhop eng mala ani heklo Facebook lama le video games khelin a hun a mangta a khowel chu keiti a chuan a kwal top ani bermai angai dana chuan keiti chu ama thuwa omni to lavin ata adu da ne a thuwa om tur ni angin angai mi amaya in aman anei thedon lo ni chuan to ma in annei bik tur ani lo ti chu ari rupot dan ani boka ma se he ari rupot mang he zan khathil thuwa ani holo hunrei taka chang to khan keiti chu ata ni a hriatna ani chawa ni tinin chu ari rupot mang chu ange twala atopa phe chuan chutiang ngai dan ani chu thildik ber ni hria in amali ama chu ai ne chhauta ani ti chuan anin kop chung hian voi tam tak anin hau hi an thian ti poin an hria in an mu fo thina Jonathan a chuan ke ti chu thunun atumin a thik thu chu a cheu chuak em renga midang te chu aruka kop angte a po deu reng ba ka midang kop ruk na hun po a pe ngai lo ti chu a hredu tla si lo ma se he ti khopa a jim ne chung po hian
engi mohleka ke ti chu mi padang laka rin omlo ang hian a pu sek renga ke ti ring hlel reng chuan a hun a mang ani ber in ho pha le nge thinin adu angin thil ho te po ke ti chuan han ti lo se na sa takin a thin rim zia boka nima sila heng ami za chia zong zong hi ke ti chuan do thei taka to sham thinin a thian te po ina voi tam tak chen mai tura an ti po chuan a in siam that ve mai be sein anian a do ngat mai zela a mai ro chu kumsang ni pakwa alo thlen meu chuan ke ti po in aril ro siam ve ta in jonathan laka tang chuan a in a sang ve tial tiala a zirlaya chuan ril ro pitam zwalin biakin lama po a in khom tam tan tapoka tin chian thar te siamin a thei angin jonathan aniana an hun man don chu a ti tlem ve ta ani nima sela hetia ke ti mi zia le anun dan in thlak ta chu jonathan chuan angai theile ta holo ata le adu dan ta na athunun theini thin kha chutia mani du dana a han nung be ta chu alung oi lo mai ni lovin aril ro chuan apom thei ve holawa a thin rim tak zet ani ber nima sela ke ti chuan marsla kum sang ni poko vela khan anin kar chu ti top adu to tho chu a soi chho ve ta a in he ti lutuka in control chu ha thlak ati tho te suin thok lak adu tho chu a soi boka ma se jonathan ril ro ero chuan chutia in chen ke tin a han rot tamai chu a thinarim em maya in phasan anga chuan angai ta mia mai ke ti chu alaka arin omin ata chaw ani thura angai fil maka midang ani a chuan ati chhak tur ani ti chu angai dan ani pur mai si etianga ril ro piang swal tu khi ani awang hian ke ti chunga po khan a thik thu chia da wang le ata chaw le a thut noi omnia alo sha thin berina chutia alaka tanga in lakshan a han tum chu thil thelo bura chuan angai phata a chumi wang chuan khatiang khan a cheta mai ani mel ti chuan heng song song ba ka hian abial nu nge chu ama kut mangin a thata chumi nuwa chi ai e lo le ri ro fim tak mang zuin a chetna a sol no te ati fai le veka tui taka thil te in midang kia nga nu chungin games te a khele boka anun da ne achachia pakhat po ati dang lam pha e lo mai te kha ara thlakin mishing nun rong le ril ru chetak ani zia a sia the mai ome ti chuan jonathan mi zia soifia na thatak mai chu midang te khong ina nei lo minun rong ti ila a soifia ber ome police lam chuan investigation ti hun chung kumsang ni pakwale kumsang ni som chunga evidence anla khom song song te le thu she tu te thu soi sang anla khom te forensic evidence sang de chu rem khomin ilom dan le thlen dan tlang pu chu an rem khom chin ta ani e chuan autopsy result atanga alandanin ke ti kha to chamathi ani ti finfia ania aka a kekawrte lo in hno khan alei chu nortom le tin chu chuan aka atanga boruak lut le chuak tur kha alei chuan adang phuitlata tin a ngonga kong shena rena awang khan athok na do ta boruak kalbel chu a phui boka eba ka hian atu khom lama khan zaina nu ma mun thuma omin chung hliam te chu inchi chan be bela thuk ani hlum boka hei mai ni lovin ataksa mun tin deuh thawa khan duk motor om thloin chu chon cheng taka ati lan tak chu ke ti kha be ani lai khan thei patopin alo tang ve a alo be let ve ani ti choni ome tin aleya khan se na nu ma ombokin ato cham boruak mamo lu to khan ale chuwa ase ani ti a hria theya ator kha anato kani ti chu chuan atilang chiang vek nge ki ti chuan heng test le exam result sang te atang he chuan jonathan a soi anga ti pal thilthleng thut nia a soi kha chu thil thelo top ani ti atilang chiang hleya chumi letling thok jok chu thilthlen dan dik tak chu alo ni reng mai ke ti kha tha tum tak chunga be ania a thilau kha ama thatu khan a hlau em zok alo ni in ke ti atha zo hno khan jonathan a chuan apartment kha chhosan mai lovin a sol hno thop tum chuan thei to pa chho zuya thilte ber thlengin thisen far khat po motor omlo khop khan chhuwa thlengin anot fai hlara chu mai ba ka ke ti ruang kha mo chho lok ani lo nan a man ro hmang zong zong te mangin a troi rim chia thak thleng po a arima tanga an mo chho lo nan ti in dayar si te ada ba ka room freshener te aka kwala in oil rim tui chhe chi po kha plaka in on sa da in a chet nam rum ba ka
boruak wap lop nan tuk ber chu a sau theiang berin a hong kho bok ani kha hetianga a che dan song song hi fing in ti takin a ti vel ani mela ani na taka chuan hlotlin a tlem chu ani pha ve thomai investigator emo Katie roommate Kimberly te chu Katie ruang an hmu chhonan darkar somli parial setin ati khomong ve thawa ma se fing a in ti na le a sol hnu te thup thawiawa a ngai ang ero chuan a che fel lem lo niang kong shena khan Katie samtam tak alo kai ba ka DNA motor alo om cheu tlat maya a sol hnu song song chu ati fai bo che alo ni engba ka hian khatia a sol hnu te ati fai so khan Katie mi mal thil a phone a cha bile a kar ti kha ala veka midang ten Katie chu a kalbo ni anga an ngai thenan khang te kha labo ani nge ge a in march ni somthum pakha zanda ruk vela Katie phone atang nge ya Kimberly avakol po khan atum ber chu Katie chu aladam anga an ngai thenan le thinjima wanga chhuakri anga an ngai thenan ani a henga amalak na song song te hi ti tha intiwia ma se ama Katie mangaya ngai saktu teril ro ero chu a min tel ve theimeu si lo ami si ang ni lo lu tuka khatia Katie in lo man engma soilawa a huna aron pilau kha takhan Kimberly ngai chu ati thalo phatlat maya aril runuam lo lu tuk chu rang taka chet langarin Katie chungte abyak po phata ani kha ani na taka chuan khatiang khan Kimberly khan ngai that lo na nen chet lawat lo se chuan hei a hian Katie po an hmu chhuak lai nge in arin om chutiang chuan Jonathana lo ngai to dan ai ma khan Katie chungte po chuan thil an hria chhuah phata a hei wang hian Jonathana chuan adu ang taka chuan lam asiam dan tur le athu sei dan tur a in duan man lo pha ani ta ber ti chuan September thla kum sang ni soma chuan Jonathan hiuna chungchang chu Los Angeles Superior Court Long Beach branch a ngai to ani ta a chuta prosecutor chuan chiang fik fok hian Jonathan hiuna chu uchuak taka bial nu te thunun tum le thik thu chi over chumia wanga ngai song da chan ai chuan tha mai du ta jok ani tho chu aron soita a ma se defense team lam ero chuan Katie thina chu ti pal thil thole tumlok ni lawa thilthleng an pahnia mi patme chiana an man laya duaya an lo chet na ta ka wanga bandoi palta angin an non sei ve thung heiba ka hian ama Jonathan ngei po chu ronding chhuakin ti pal thil thua thleng ani sia thole engma ruwa man lok na aum lo tho soin aron in sei fe be boka ma se jury te chuan Jonathan thu sei chu oi mai thei ani lo sia soin investigation ti chung zongin athu soi voi thum athlak mana atira engma shilo angin a in soya atuta Katie chu thinjima chhuak angin a soile a atopa mi patmi chiatna an man dun laya che sol pala van doina thleng angin a soile boka henga wang ringot po hian athu soi hi oi har sa to thu chu an soi ve ta mak mai hei mai ba ka forensic test result te autopsy result te atanga alandanin Jonathan ale Katie te khan mi patmi chiana chu Katie thi ma khan an hmang don zau dei to ti shat ni in chu thil chuan mi patmi chiana an man laya thina thleng ni anga an soi po chu thil theilo ani ti aron nem nge ta boka chutiang chuan kar ni vel set Jonathan a thoboi chu chai ni in thiam lo chantir ania jury te jinga tu ma chuan a in soi fil fia na chu an pom lo vek mai ani ti chuan September ni som panga kum sang ni soma chuan Jonathan hiuna chu tual tha na man ro hlawm ni thei pong shen mana wanga thiam lo chantir ani le ta a October ni som ni kum sang ni soma khan Jonathan a shem na chu puan chui ni in dam chunga lung in tang tora shem ani ba ka chwa lei lok po arei lo bera kum som ni parok nuwa chaw adil theidona he ba ka hian Katie chungten an funuwina sen sawa an man turin dollar sing khasanga zathum som pakwa le sen som paliba ka van doina tor chung le chanpuin atan dollar sang sari zanga choi torin atida bok ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta he case song changa in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chu don ya